val shape antia hei alem ami ang hianin artui ang deuh hianin a oma hanin en wang la hetiang hi mai pian ang ani chuan engtin pon ti la in metlang pui do ani ti kha lo hriala amaro chu in me le zual tur ang kha chu kan sei don thawa chu medium length antia a seilu tuklo a toilu tuklo dar pel moi tok vel nyang chu tin beng zona tanga book emo kiremo bob kat antia alem hi han en ula mai che chu in thia mai anga heng apathum zingami engpo hi mangta ula chu in hmai fangen ai milbere ti in mithiam ten an soini apani na chuan circle shape mai bial te pon yang chu mai bial wang khanin mai dung sei deuh anga lang thei tura I sap kha angai dona chuwangin I khabe aya ching khanin isam lokat ngai song che in me ber tur chu han sei don taila ama sapera chuan sei ngil thamo hai sam sei pa ngai ngil sam ngil ang chi hi loni ta se tin a sei atlang koi deuh ngei le beksam lelam anga wai tha ang te po khan ti ta la khang te po kha in me veu do ani alema alan tho wang hianin in lo hrethiam meng karinga engpo ni se mai bial tan chuan samngil sei deuh kha a support ni chu ole do kya chuan we triangle shape omlea heng hawi chuan in khaberu kwal hi an nei kwal lang sa dewa we triangle ang deuh tak hianin an mai hi oma chuwangin heng hau ta na sam ti dan tu le anin he dan tu ang chi chu lo en nei don taila pakhat na chuan sam sei hei sam chal sam nei ang chi hi anin me ti in soya tin chal sam nei thau in tlema han kuai kwal ve nge yang chi emo bo kan ti oval shape nei ho apo kan sei to kha amaro chu adang amna chu chal sam nei hi aron suggest sela chuwangin khaberu kwal nei ho ang kha chuan chal sam nei hi atha ani ti kha kan thata phot maya ole dot le chuan heart shape antelea love sign ang dewa chal ar phaka tanga khabezum thla zai mai fangang kha anyang chu tin v shape ang tepo antia khabe azuma wang hian heng ang hairstyle te hi irin me don ani medium length 4 antia seilu tuklo dar khu moi tok fel hai alema kan hwang hian mai han khuap kwal de orai ang chi kha anin me ni tin mai ku rai kar lo po khanin atla lampang koi de po khanin ati thei thaw ani ama salama kan soi circle shape ang de po khanin apalama wai thnap mo ang chi te po khanin anin me thaw ani ole dot lia chuan ole hei hi oval ne khanin hriat palo tur nia adang amna chu oval shape ai kha chuan bianga porin khabe azum lu tut pi ka chuwang chuan hetiang ang hairstyle ang chi hi in me the do ani darwatok vera sein le asira bari then ni se tin chal sam neya thawakin koi deu nuain nomse ani lopon boys cut kan ti thin toy taka kat te bari thena chalma sam sir lampang we thak tir hi anin me boke atiani ole to pera chuan square shape hinia ole square shape po hi hriat pol ol mai theya maro chu kan hriat thei dan tur chu mai dung sei mi lawa ma se biang ar deule mai bial ni si lo ki deuh tho box si mo alema tranghian lo en mai ta la ti chuan multi layer antia ei alema tranghian lo en mai ta la sei taka ti koipo anin meya tin sei taka tingila achal sam ngil ne lowin chalma sam ti phei na pa han ti te po kha amoi bokani ore ka ti zong kha ania ka channel hi milo thloi sakzel ula ale peka te po video tak te ron ti chu chhozel kan tum do ne ya mi pa te the dan thuruk mai chetan khan ka ron soile do na ei ti sak omsi lawa midang terel ru ne tum ringwa thi lelam taka chon huat thlona te po ni ve
chuan i pasal emaw i bial pa te chunga hetiang thil hi tuna kan soi turi ti phot chuan aza chenga chuan hei an ril ru kha nge doni moi lo ni lo ta se i du danin i kuai her thei to don ani chuan ma sapera ta chuan pasal i bial pa khan i hnia tong kam thlum tak hria du thin ti hriala i chuan tong kam thlum takin bema sa thin ta la a nuwa du ro zong i du ro zong le chu sepa pa the da hun kha chu nuwa kha chuanin i putun thowa emi pa te hi tuat lom tak ani ti hi i lo hreta la chuan a panina chuan hemi pa te hian nupui te hna tanga za derna don le hriat hi nuam an ti be le thina chuan i pasal emaw i pial pa kha midang te hmuwa za der thin ta la te chuan akina i na khanin i the thei zo ro ni chuan totlia chuan hemi pa te hi i ATM card anga ngai suang che chuan i pasal kha khumlai zola limti rang che hei thil engemaw wanga i theilo ni point thatakin hrin ta la hei hi tha em ya chuan a chung te thatakin bethin ta la i pasal emaw i bial pa dana khan i lung oi lo ani point midang kara ti buan thin lo la e buaina ral meyang i ti tam tu me ni ti hriala chuan in pani chawa inom huna i hei i ril takhanin thrin zok ta la hi tha em ya mi pa te kha i tilom thei zok to ni ti hriala chuan totlia chuan i ril ru alo ha a i ril ru alo nai lo i ril ru lo ha ani po in lo ha thian ni po in him mel put hei him mel put sam tum thin ta la chuan i copy ril ru kha ne thei do ni mai cha lim thei tak te hi mi parel ru an tlan na hle ti hriat tu ni chuan totlia chuan i intinan i man chang khan emaw i bial pa muwa khan in dom taka lan tum thin ta la hei fiam thu deuh leka thik thuan ti chiat ter po hi i mi pathan kha chuan lom riaw ani ti hriala chuwang chuan kami po kha i ti thei i ti thiam ani chuan khang ang te kha apoi lo ani chuan ama irin chan zia hriat theinan i ti thei le ti dan i hriat reng po kha te dan tur zo thin ta la mo hei thei tha em ya chuan i nangma po khai ha dam pa nga irin chan zia hriat khan alom ru veng pok to ani ti hriala chuan tunami karon soi ho than khat kha i bial pai mo i pasale mo chungai ti thei ani nga chuan i hnunga azui nu to mai do ani ti mai tiang tan chuan khati zong khalo ni le phot se i lo lok puya i lo tangkai pui le nge ka be se ya chuan